You okay? No, he's not. To your right. Leave room for the fire truck. Watch out for the fire truck. Everybody, remain calm. Fire's here. Fire's here. Everybody head towards the east side of the runway, please. East side of the runway. Clear to te chibai levek ole July ni somni pasari jing lamda rukle minute somnga khan Denver International Airport a American Airlines flight thlok chok tur landing gear malfunction wangin man mo takin passenger thlok chok tura thufel vek to te chu lak chua ania CNN in report pek danin American Airlines flight 1685 Denver Charlotte North Carolina pantur chu athlok chok man trap tia landing gear bula thil fel lo om wangin passenger za somruk le thok tu mi paruk te chu man mo taka lak chu anni Fox Business reports in atalan danin Airbus A321 hi emergency response team 10 an hualvel thupa engma kang omlo ma se khu achok na se emani thunai tulam chon passenger te zinga hian inliam pakhat awma midang za somruk le crew member paruk te chu an him vek thu an soya airlines lamin thu chuan siama chuan thona kele a landing gear a hian thil fel lo om thu an soya thona chuang zong te chu him taka chan chua an ni ba ka thona chu en fiatura maintenance team te kuta an da thu an soi bok ani video kan muang hian passenger te hi thona tanga emergency flight manga tol thak tir an nia an zinga hian passenger pakhat chuan a kut veilama a luggage khain a kut dinglamin a fapa apoma hetia leyan tol thak nuwa hian a fapa chu a tlan puina lama thluin a fapa hi adel ani heti American Airlines ina har satna to nuwa hian larta ber chu passenger pakhat a fapa tluka a luggage ngai poi mo tu chu ania mi puiten hepa chungchang hi an soi zuin sa hle hepa fapa tluk zeta luggage ngai poi mo tu hian thlona kana tanan man thin lai pui mu chu thanem tak online in adong zui boka father of the year tia viral chungchanga hian soi zui atam lea mi pakhat chuan hepa hian engtiklai ma in father of the year award adong ngai lawang dona nekin ama le ama po hi a in then jok hialang atia afa ke chunga atumane tin papakhat chuan soi ve bok mi pakhat chuan eksa unau pa ifa aya luggage ida poi mo wangin ifa ke chunga I thudonia tin asoya heti la hian papakhat chuan he thil thleng hian zirlai thar apek nge ka beiseya a thil ti sual hi a mo nge ka beise alo ti ve bok ani pakhat chuan trethiam takin kha thil thlenga khan thudik ber kan trelawa kha luggage cha kha no pangjun thlum dam doyemo asma dam doyemo awmani mai thesin aron ti ve bok papakhat chuan khatia kang mei a chho khan an man mo em awangin luggage kha the chok masanga annuwa afanen khan an tol chok ani mai thesin thil ra cheng lo hian in lo comment ve zung atin aran sei ve bok ani heti American Airlines in har satna to chungchang hi hemi de pa fa chanchin hian alo alan ne lea train katin father of the year anti line train khat chuan an lo soi sel na sat le he thil thleng chungchanga lo lang chiang ta em mai chu he pa chungchanga hian mi ten thlia dan chin ni an nei ti hi ani pakhatna chuan father of the year anti chan nia lang chu heti an thlona chuan na me khona satak achua emergency slide a an tol thak don hian
thona chung chu mei khuin abo vek to awangin passenger te tan thok ngai na om to lawa tam tak tan chon tho chama thi na hial thleng thei ani mihring chuang an tama chuama sakin chuin mihring ani nek boi noi don ti achiang reng chutiang hun har sa le khir tak an to lai le mani nun na tan po la om to la ya meikhu na salo tukara luggage lo zon na man om to lo ani video kan buang hian mi tam tak chu kudrokin emergency slide ta an tol tha chuti mek lai chuan he passenger pakhat hi chuan afapan mai ni lo a luggage thlenga alo la fel man hian mi te thinlung ana sa takin na athoka ro pui an tin father of the year a hial an puang ani mi te nan thlia dan dang le chu he passenger hian a luggage khai tel wang khan afapa tuka ang luggage chu ngai poimo a an ngai wang ani thlona kan emo meikho chua hian thlona chung chu a phui vek sia oxygen atlem to thina wangin mei al wanga an thilo point meikho awanga thi awlsam em mai ni hengang har sat na te lo thlen hian puitling tan po a hlom ania no pangtan phei chuan a hlom dan to chu kan thre thiam mai in arin om chutiang thi le dam kara an len mek laya he passenger hian a luggage alaron khai chok til ram kha an digest theilowa an re thiam theilo ani ber mai an ngai dana chuan mekhun sabok to boxi thi mai theidin muna an din to line afa panun na ngai to masalawa a luggage an jong kolte te anga khawi chung khana fa pa kha lo thi man theya luggage te chu thil nung ani lawa lokang chia po ni se adang lele thei ani nima sela fa pa athi ani chuan kumkhua in amulet le thei to don lawa luggage ai chuan fa panun na kha alu fe zoka afa pa khangai poimo masaber se andu wang ani aman huat wang shim ai main afapa halai latna wang jok ni te point alanga an thida na tang chuan dik na chen po om thei ome he passenger chungchang hian khel zui a hlo hle a comment train khata chuan he thil thleng hian zirlai thara pek nge ka be se a thil ti sual ayan le tanga a mu nge ka be se tin an soya he passenger hian an video kha en let ve nge in arin oma chutiang chuan lo ti jok taila chu ka lo ti talowa ka in chial le mei ti tur anei arin om lem lo ani a chan chu a fapan nun na lut tak le ama nun na join oma chumi pialama chuan a luggage po aran khai chok man ani comment pakathian kha thil thenga khan thudik ber kan thelawa kha luggage cha kha no pang zun thlum dam doi le asma dam doi emo omani mai thesin aran tiani he comment tu hian thil a thlir zau thiam khop maya a thlir dan hi thil ni thei ani ve tlat mai kha luggage cha kha no pang dam doi poimo lu tuk kha lo om ta se an chua nuwa po no pang kha dam doi om lo wangin thi thei ani ve tlat mai ani lo poina pa dam doi jok kha lo ni ta se apa kha na thi pui ve thei tlat bok ani comment tu pakhat chuan khatia kang mei chho khan an man mo em awangin luggage khan the chuak ma sa anga anuan pa fain an tol thlave po ani mai theasin rechiang lo hi comment zung zela tin aran ziaka heta comment tu thusoi hi adi khop mai thil rechiang ma salawa mi chanchin chetak taka comment kanchin te hi thil thalo tak mai ani mi chungchanga kan comment deng khong tak te wang hian mi te ril ru na sa takin kan liam theya an malam hun thlengin kan ti chet sak vek the ni ti kan triat thar angai le tam tak chuan he thil ti hi an re chiang lo ni te point alanga re chiang lo chungin mi thil soi wangin an lo soi sel ve vak ni turani a video hi an clear non le ta ila a kut ve lamin a luggage chakhaya a kut ding lamin a fapa apomani thi le dam kara leng an ni to wangin an man moni ti po an che zia tang hian chiang takin alanga hepa hian a fapa hi ngai sak lo ani lawa kha luggage cha khan an chung ko thil poimo awma wangin
aron khai chok thel po ani the ni eng po chu ni sela mi tam takin an luggage po boipui man lova an mani chau anin boipui trok thelaya he passenger pakhatina afa pa mai ni lo a luggage thlenga boipui man hian mi te makti a hloa an thin lung a hnea kha na tho kha ro pui an ti ema wangin father of the year an puang lo theilo ani jok ke point he chanchin ka bot sai lai hian he passenger hi ka dem man leka nima sela chanchin kim chang ka hriat nu le video te chiang zoka ka zir chian nuwa father of the year tia an puan hi ka pumpui ve theita ani